tunchu ma chuan Korean tual cher thun thuami tun hnai maya khovel hwa paron lar thar le josung Saja chanchin kan ngai thadona thihna thukeng tu tia shiat lar ani bok mi an thi huna thlen dona an ronin lar thina tharau chu thi nupia lamrama an shwai chin tuna hian Saja thon thu rapom mai pahni kan ngai thadona papakhat thihna machon zeta dam chuak le ta chanchin le meiche pakhat an chia wanga tharau mu thei chanchin ani mi thi tura shelok theya an thi don naya an bula josung Saja ding a hmuchin josung Saja chungchang hi inlo sheto mai theya pathian an nilawa ro rel saktu pon nilawa mi thi te tharau shwai tu anni khothang lama chuan Grim Reaper te an neya an hna tho chu a in angrenga ma se Grim Reaper hi chu amala thokchi annia Saja thung hi chu a hu hawin an thokchin chinni in an oma adum le avar an nia abul le atop tin an soi chin bok pakhat chuan ma ashwaya pakhat zok chuan tharau tlan chuak mai theite avenga aphwar hlom chin Saja hi an thi don tak taka an ronin lan china an thok top dona an ronin lara an tharawa chwa hundo thei takin an lo ngak chin thi thutna accident anga te po hian an in shiat lok ma in an ronin lan china achang chuan inrin lok na hun an nei theinan an mu manga te an mitthla ate po an ronin lar thin ani I hmu ve ni chuan I hun a thleng don hnai tina ni mai an lan dan te hi arapum ma korfual dum an taksa khu ve kan ha a an hmel hmu thei lovin a thim vek bok an mi thi thim zinga aseni na eng dewa wa theya in mi ta in ton chuan an mahni in hmulavanga ithil hlau beri muzo kang anti chin Korean culture a chuan rongdum hi thihna ne na me bel tlatania lusuna le thihna le nun na dai dan na entir tu ani an korfal dum po hian an ni na chiang takina entira lusun na entir tu thau rong var po an hachin boka K-pop demon hunter kha yen to chan Saja Boys sau kha isya anga he an culture a betlat josung Saja an tarlan na hi ania he thil hi entertainment atan chawani lawa kumzatam tak chung chu an lo ring to a engtik lai po in lar thei reng an ni ti shain hlau chung si nan lo ngak to chin ani an lo lan hun tur shat lo ani na lai takhian ati lo om zwala ma se he hi thon thuwa chau ni lo ataka tong nia in soi anom tlat maya in oi zong ani emo ataka tong tu nia in soi pa pakhat thil ton hi kan ngai tha anga ahming tak soila na rem lo wangin chinu tin kan soi mai don ani chinu hi mi pa ngai ve mai ania a che chwalna wangin thina ko tlanga adinga chuti lai chuan he thil rap thak tak hi atong ani hetia thina ko tlanga adin la hian Saja hawi atonga tlema shem munan shwai thleng lo chawani hemini hian ni dang ang thavin ma taka na akala chuna a thopui te nen chu chunan kil hawa nabana nawandom haule a hlim takin an ti tlanga thilpa ngai lo thlenga omshan lawa ama lo ngak ring tu anum ti po shelo zanria chuan taxi manglawa kya ho turina in buat saya thimzi nga chuan kongpue changina penga kongsu arwak ma are bok chutia kongre taka kalai chuan atukhum chu aron vot thlura a jacket hak churang takina potchip ngal a inrin ma chuan horna ron rivaka chumi rual cha chuan lai thian ron chunin a khommu afia lo ngal veka chetna hun ei po nei lo thilna takhian ron suwa ni khwa shelo ngal thil theng chu arang te thutlu duka achunga thil theng po chu a she thiam lo engkim chu are ngal duka tui chunga pil angwang ani amita hanmen le chuan konga lawom to lawa engmun nge ani ti po sha lo mun ruak vek le zol veka hian lo ding renga chuma jing riai bok a omna le lungla chu arau ma a khichat shuk boka achunga chuan van po omlo RC le thareng renga lang lawa aruak thim vek to pani a thin chu aphurang ma se a tholei theilo mu theilo kutin arek betlat ang hian a shok chu a phui tlata a chiai boy na sa hle
tichuan thawm a hria a puan rit leh khawng takin leichar a hrut ri ani thawm chuan a rawn hnaih zela chutah chhum zingkar atang chuan pian hmang chu a rawn lang ta kawrfual dum sei tak ha sang em mai mi pahnih hi an lo langa an hmel chu a thim vek anmahni tak chuan thawm engman siam lo mahse an thlenna zawn lei chuan dawnsawn dan alo nei a chinu chu hlo awangin a khur na sa a ala hmuh ngai mia lo mahni se lekhabu le movie atangin alampan a lo hnai mek te chu tunge an ni a hre chiang hle mihring an ni lova josung saja thihna thukeng tu ngei an ni an kawrfual hak chuan chhum zing chu avai kiang zela a hmuh theilo thachak tak hian chinu chu cheson theilo turin a chel bet tlata a tharau chu phuar be in a omni mai hian a inhria a thla a phang hle a second tin mai chuan a chakna chu a hi bral zel ni hian a hria a ti chuan pakhat zawk chu a rawn tawng chhuak ta a o chu a hniamin a thum em a chinu i hun a lo thleng ve ta ti thu a hria chuan lumna reng a nei lo chu a thu hria chu saja ka atanga lo chhuak po ani lova a benga a chiang em thung si ani chuta a khaw hmuh chu a rawn thim ruai a he hun atang hian a tal chhuak lo ani chuan a tan tal chhuahna hun a awm tawh dawn lova engtika ma a kir thei tawh dawn lo tih chiang takin a inhria a taksa chu a che thei lo topa a awm chu nam bet tu awmang mai hian a phui veka thoka tumpo in a tho tha thei lo a hun a thleng tawh chan tlat khan awm zia nei lo ti in a benga chuan a ri le a saja pakhat zawk chuan a ban a han phara mihring kutpa ngai ang chia mani se a vun chu a dang em a a eng phet bok a kut atang chuan engemaw hi a rawn zam chhuaka a dara a rawn khawih chuan a taksa chauh ni lo a tharau thlengin a khawih ni in a hria a taksa chu a hit chhuak veka a rit luk bok a taksa atang chuan a tharau chu a hnuk chhuak mek ni in a hria a han che vaka tuma o reng a chhuak thei tawh lo a chhevel po chu engma a hmu chiang thei tawh lova lei a hmu tawh lova relo te a chuan lei a rap tawh lova hmun ruak mai a ding tawh tia in hria kalakal theilo kanuna langai ti in au chu a han tuma mahse engma ri chhuak theilo chutia mangang thlabara omlai chuan ala hun lo a hun ala thleng lo ti thawm chu a hria a tharau phuar betla tu chu a dul dewa chhum zingkar atang chuan mihring pian hmang dang a rawn in siam hle a hun ala thleng lo ti chu a benga a rawn rinon mol chhum zing atang chuan putar zangkul to tak hi a rawn langa tiang a hol bok chu putar chu alo hnai zela a hmela hmuh chuan anmahni thla tu ani tia hrengal chu putar chu a pu pa ania ani hi kathisen ani hi a kong hi ala top lave ti in a rawn soya a tong chu a nget char mai makde umain a thu soi chuan om zia aneya saja pahnih te chu muang changin an kal kyanga tunchum chu kan chhuah zale nang che mahse a le pekal chuan za ngaina om to lawang ti chu a benga chiang em in a ron rile ti chuan a khaw hmuh chu a ron vai reya a oma chuan na taka nam tu anomin a hria a thawm na nga heta khat ni thum namna de uro ti thawm a hria a bul chia o a hria chu hlau thawng o ani voile khata aron thoko ka aladam alo nung le ti le hlimphul hlut thawm a hre zui ngal che swalna thlenna hmuna chuan paramedics ten an thei top chho in an lo buai pui mek hi alo nia ambulance siren rikara chuan chiang takin a le peka chuan kan chhuah to lawang che ti thawm chu fe em in ala she thele theilovin atakani thihna thukeng tu anom tak ti chuan a tong chhuaka chinu chuan a thil ton chu chiang takin a hria a thihna apum pel ti chiang taka in hria dawangin a hun thanei le chu thatak le hlok takin a hmanga thil tha ti na na hun hmangin thil thalo chu pumpel sham atuma midang puina na hun hmang thin a hun tak a thlen huna thihna thukeng tu a ton le huna inchirna tel mi alawa kala du to ani adang le chu nu pakhat chiang ti hmingpu chanchin ania thilpek mak taka pian pui ni ina insoitlat thil hmuh theina mak taka neya
thihna a hmuh thei. Thihna a hmuh lawk a piangin thihna thukeng tu Saja te hi a hmuh lawk thina. Mi thi tur te hnunga Saja korfual dum ha ngoi renga ding te chu a hmuh thin. Naupang te ani lai atangin chiang hi adang lam hle a. Thimzinga ama chut vung vung te mun ruak bangkil en le vung vung te hi achinga anu le pa te poinan mang an pui ru thin hle. Zana amutui lai te hi aron che chuak thu thina lau deuh nei ang hian a khosa thin. An mang ang chuan doctor te po an pan thina ma se doctor te chuan mang chia mai mai ania lau tura om lau thu ringot an lau hri thin. No pan lai suang to na satlia mai mai an ngai sak thin ani. Ma se ama om tu bera pi chuan a she chiang bera chiang chu a inven na tur thila pe a chong trai sak thin. Anom lau na tura om tharau a hmuh chuan a mi ching tlat turin a hri thin. I hmuh tur aya tam i hmuh a thilpe ka ni rualin an chia po ani tel ti in a pi chuan a hri thin ani. Ama om tu bera pi chu kumrei lau te a nan na khir takin a tlak buaka damdoin khuma na tuarin a let ringa. Chuti lai te po chuan a pi chu a kalsan phal reng reng lava a kianga a om reng thin. A chaw lutuk chu a pi khum kianga chuan a lau mu thlu a. Chuta chuan mangmak taka nei ta. Amu manga chuan a om na pindan ngaya chuan a la om renga. Ma se boruak chu adang lam tlat. A uap chura ma se a vot em loi sia. Engkim chu a re duka kil khata chang chuan eng hi a ron langa. Mi pahnih hi an ron lang. An sang ema korfual dum sei takan ha a. Chuata chuan an kor mor chu an hnuk dua an hmel hmu thei lau ma se an mit chu chiang takin a hre theia a pi chu an en reng ti a hre thei. Pakhat chuan lalchin dim taka khaya pakhat zawk chuan hrui zen dum khudeuh hlut chu a keng bok. Chiang chuan aw chhuah atuma ma se a o a chuak thei lau. A taksa chu a khong veka. Chumi ten a pi khuman pan nai lai chu ti thei nei lovin a lau thlir top maya. A pi tharau chuan a taksa chhuah sanin a ron thu chuaka a ham hai hmel hle a. Ma se ti sak thei nei lau. A dara hrui dum chuan phuar ania. Ngoi hle in chumi te chu a zuya. Lalchin chuan a kalna tur anen zel bok. A mita chang chuan mitwe lau luang chuak zoya. Chumi te chu zuya du lau ti a hmela alang chuaka. Ma se ti thei engma nei lau. Chu pindana changa a pi an chhuah pui rual chuan thihna thukeng tu pakhat zawk chu ron hoile tin chiang takina mita a ron ena. Chuta chuan a har chuak zoka a pi chu a thi zui ngal mai ani. Chumi nia chang chuan a mit chuan ngaya o thei to lava a thil du lau pui a hmuta reng ani. Anu deuh loka chuan cheina chuan lain azona chu putar chu alanda na diklau dewa shiat na aneya. Chu putar chu afi alau riau hian a shia. Anunga chuan korfual dum ha papahni ding reng chu a hmubok. Station dot lian thlen chuan amazona chu putar chuan a omadom vanga a tlutop maya. Midang chu an phili boi ngal chunga. Chiang ero chu che chang thei lovin a ding renga. Korfual dum ha papahni chu a en renga. An che ei lava makti mel po an pulau. Anmahni chu a hmuh thei ti hria ni awm takin ama chu an en reng ringot. Chu putar chu a borala. Chu thila thlen hnu chuan a kalna hmuna pianga a hmuta fawa. Mi thi mai tur bula thihna thukeng tu hi a hmu tel zia a hmuna a piang chu an thi zel. Thihna thukeng tu te po chuan ama chu an hmu ve thin. Zankha chu ama pindana nge yan ronin lara a hlau ema. Ma se ala hun lau ti thoma shet rual chuan an bole ngal. Kholaya chua po ngam to lava damdoina kalpel dona po amita hup tlat thin. Mi thihna ka hmu thei nge kema hian thihna ka hip zok ni ang tin ai ngai to fawa a hmel shet nai tak te thihna a hmu chang phei chuan ama an chekena anga hial thin ani. Hetiang thilpek nge an chia hi dong ve taila engtin nge kan don sunang le. Ole tun chumatan chuan khati zong kha ni le ri phota minlong ai thlak saka wangin kalom ema
ka video te ingena zong ani chuan khongai takin he channel hi milo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po milonga chan sak zel don nia